phone screen ai mu lai mek hi a hming chu Jeremy Christian ani a ani hian Portland Oregon a rail kong max light an chhit hnuaiah mi pahnih tha wangin man ani sakni som pasari me thla thil hleng ani a Jeremy chuan army officer retire Ricky John Base kumsom nga pathum mi le kumsom ni pathum upa Talisa Meridanam khai me cha ti chu avit hlumani heti lai hian mi pakhat kumsom ni pakhat mi che Fletcher po chu tha tumina baya ma se ani hi chu adam chuak hlau mai chu thila thlena tanga ni reilo te liam hnu chuan Jeremy Christian chu Muslim le sakhodang in ti boina rinuai kara chuan man ani ta ne train chunga chuang mi pakhat sakhodang hmusit deuh hian midum tle rol pahnih chu deuh so tak hian alo benom na viawa a khosak dan le tong kam moi lo tak chu train chunga ve dang ta chuan ngai theilovin chu pa chuan hau shepa in hnial na le boina chu sang chho tran ta viau mai ne heta boina chok chuak tu hi Jeremy Christian chu ani a chuti in ti boya anin nam tluk ton sok lai chuan Jeremy chuan chamte chu phor thutin a in hnial pui te chu vit ta thoi mai ma se thil hleng chu ala top mai lo Jeremy chuan rang tak chuan chulai hmun chu chhuah san tumin a phi boi chung maya transit dot lea train a din rol chuan Jeremy chu tlan chuak ta hal vata chu vele passenger dang ta chuan an hala chuti rolin midangin 911 an lo bepop ngal vat bokane police an vathlen chuan Jeremy Christian chuan man ta hala chuti mi pahnih nun na lak sak chu a hmela in chhirna le poiti na tilang lo na samaya nuama tilet ling zok ma a chutia chhun ega mi pahnih nun na lak hnu po chuan Jeremy chu la zam lo na saviau mai court room a nge thleng han en zel teang police ten court chhunga lu pui lai chuan jury lo thu justice chu thamlo tak chuan en vela ro rel na ruma chuan mi pahnih tha thua pu ani baka mi pakhat tha tuma wangin a thu boi chu rit ve hle don ni in alang a thil ti ra phlak taka wang chuan in chhirna lan tir du hau lo maya chuti hnekin court chunga mi tha tak te chung te zinga pakhat tha le tum chuan ala vo khar mai heti ang khopa mi ringra phlak thisana tui hal hi chu engtin mutaka chin feran ngai ne court chunga trial an nei lai chuan victim chung te chuan thil hlendan kim chang le he in tha na ina miti chung te angong nei poidan chu an chiar chuaka chu vele tul tha tu Jeremy chu ron ding chuak thutin statement chu ron hnial kal hal chiam maya statement chiar chuak tu miti chung te chu a tha vek tur thu chuan awawa Jeremy chuan tul pahnih tha chu du tok lova ro rel na chunga victim chung te moi lo taka vo wang chuan atan hun chung ti toinom lovin tanina toiral rai tura vom lu chu ni ta ne tanina thi huna po atana tanga thi hunang thleng chu a case ngei damnom lovin thiam lo chan tir ni tamak mai ne trial nei chung chuan fin fian a sang oma tangin dan bo chepa chu enga tarlerin om ta ne in thana thlen hma lokin boina thlen laia CCTV in alo record a chuan Jeremy Christian chuan hmeichhia pakhat train danga chuang join ti boi puya sakho thila moilo takin aunom na ti chu hmu thei ani Jeremy chuan ramle hnam chan tinatak nationalist ani thu chu soina samaya achunga ro relna an le ko dan chu a enga ma thok phalo ne tuna case danga I han kal le teang Randall Moore chu anupui hlui Maryland sa tha wangin manane sangni som pakhat November thla khana ne ya Randall chuan anupui hlui Mary chu arubawa apong sual hnuwa that zui ta ane Mary hian Randall chua san hnu chuan Randall chuan anupui hlui chu vozui renga wangin protective order chu faila ma se Randall chuan anupui hlui chu ol sam taka kaltir chu lo tum hau lo mai aruk bo hnu chuan mitang angin a hrenga thil thleng bo zui chuan officer Torland te chu an thok chuak hala Randall apartment atanga trap thoman hriat chuan lu tumin an beya chu vele chuan Randall chuan silairon met puakin police lam te chuan an chang let ngal zata
mase van doi thlak takin officer tor rolen chuan silai muleng chu dong fu tatlat mai mase van nei thlak takin adam chuak hlawani chuti lai chuan anupui hlui Maryland chu lo da thafel man to a nuwa Rendol chuan anupui hlui tha chan chu soin afapa thlasari chawo upa chu du thu le anu aya en kol that thei jok tur thu chu a soya chu wang chuan a kong dal tu da that mai thu chu a soi ne police te chuan Rendol apartment chu bang an ti chhia an ching fel ta ne courtroom a thu just Joel Novak chuan Charles zonga a thiam lo na le dana bo chiat na soi lai chuan Rendol chuan lo pumpui ni om fashan chuan alu chu lo bu ngat ngata just Joel Novak chuan just ani na anga achunga ro relna ken ko na engpo chu court in rem ti sak thu chu a soya just ani na anga ro relna dika mu tir nge tur thu chu a soi chumi nu chuan just chuan victim chung te chu an impact statement chu in thana ina an mane ngonga nei dan te chu chiar chuak tur chuan an ti a ma se dor le thil thleng za thi chu in oi thelo hial zok mai thei ne he thil za thi chu ro rel na court chunga chuan in la mungai zen zen lo mai thei ne nuna chanta Mary nu chu aron ding chuaka statement lung chiat thlak tak chu an chiar chuaka ma se thutama chiar ma in Rendol chuan alo ti boi tran ta der mai Rendol chuan Mary nu chu a huat thu le mi chak lawani thu chu soi khum deuh sek maya atur tu tan chuan angayom du khopang le Rendol chu ko ta ding tur chuan ti ani a ma se mela chuan zamna le athil ti wanga apoi ti na mu tu reng reng om lawani courtroom ma mana soidan phei chuan ke in chhirna le poi ti na kaka hian cha chhuat tur pakhat ma kan nei lo ti chuan a soi piap piap mai ne chu mai chu du tok lovin an fanu tha dan ta chu a soi ta chiam maya ama le ma chu in puangin thiam lawa in chan tir mol mol mai chu mi sual rap hlak taka tang chuan ngai dam dil na chu bai sayom ta lo hle maya chu tia ma berin chiang taka thil ti sola puan ta ka chuan just Novak chuan thu top chu siam ta court chunga nung chang tlahol taka wang chuan a hau da uzeka chumi nu chuan Rendol mor chu anupui hlui Maryland cha tha wang le court chunga nung chang za puyom taka wang chuan kumsom sari panga chung po toinom lawatang turati ni in officer tor rolena kal hiama wangin kumsom ni panga danga tan bel don bokane adam chung hun chu bar chunga manral to mel hle tuna chuan kamia gemeti case kan lepse veliang tuna kan hu lai hi kamia gemetani a kumsom thum pakhato pa ni in abial pa kumsom thum pariat mi Marcel Hila tha wangin court a in lanane kamia gemet le abial pa Marcel Hill te hi Michigan an khosaduna ne me thla sang ni som pariat kuma thil thlengani a met chuan abial pa chu nasa takina baya apartment chu asua samchiam maya anin sual thom shein an thenom te chuan police an call vata police an vathlen chuanin abial pa hil chu lo thi man to a abial nu gemete po chu thisen chu lo bol hu zu ka police te chuan atwal thana na man ni om tak Frank Pen le chemte thisen ne na in chia pia zuk chu an char bokane prosecutor ten thil hlen dan chu soin abial pa chu chemte avoi tam taka vi thu chu an soi lai chuan victim chung te lam chu an thinrim na so sang hle a game chu ti hlum ve ngal tur chuan an tina sangang mai ma se court just chuan defendant trial an nei chunga thu soi tur nei te ngai thlak phota ngai thu chu a hrilane game chu ron tong chuakin abial pa ne na nin sual thu chu zep lawa ma se abial pa chuan bulletin ma sak jok thu le abai ma satu zokani thu chu a soya alowin ven nana chemte a vi ma sak jok thu chu a soi ma se thil hlendan a soi chu chui zui tlaka an ruat lem lawane gamet chuan a bial pa hil chu hrachiang hle a anin sual laia ama lowin ven nana vitani chuan voisom pahni lai vi nuwa Frank Pen a vuak le kherna chan tur chu om lawa evidence atanga landan chuan gamet chuan a bial pa hil chu tha tumina beiti chu chiang via bane ma se meti chuan
ama in chan na tha thu chu ala soi ta fana korda thima chan thei na chu tiang story oi om lo lu tok chu a phua kwal vel ni in a langa gamet chuan zam lo le tong ba nei mi lo chuan thil hlen dan dik taka soi nuwa po do soyan putlat mai chu alungoi lo thu te chu chak chuak na sa hle trial nei lai chuan just John McBain chuan victim chung ko zinga mi Dana Bank chu in thana ina a chung ko hong nei poidan le chu in thana thlenga fin fian om thai impact statement chu chhiar chuak tur chuan an ti a nunna chan ta hilanu chu afa pathi na tor em wang chuan statement chhiar ding chuak turin a man tlak lawa chu wang chuan anu tei chuan statement chu chhiar chuak ta ne statement an ngai thlak lai chuan gamet mela le a om dana chuan in chhirna le poiti na pakhat ma chu mu tur lo om lawa alu chu lo bungat ngata lom lovin ala nui vur thai mai chu arap omlet ling zo ka ne case trial dang kan ngai thlak tawng lo takin just a true John McBain chu athina chhewe hlaka chutia gameti lo nui vur chu alo ngai mo viau maya court chunga chuan aka chu te pa char saka vo hial maya ma se chu ti chung po chuan statement share chu alazar boy tarang thawane chu wang chuan just meu po chuan trong kam moi lo do chu a mang zau tamai aka bol hlo tak chu chi mak tur chuan ati hiala ma se chu vo na chuan chu mai chara phlak tak chu ati top thei chuang lawa just McBain chuan gamet chu tan ina toiral rak thlenga om tur thu chu a soi ta mak mai chu me nu chuan thu top siamin gamet chu dam chung hun le kumte ngai dam na om lawa bar chung mangliam tur chuan ati ta ane hemi case ne in zul tak Caitlin Ferguson thu boy hi I han chip chhole don teang Caitlin hi kumsom lemi ani a anu pui Tiffany Ferguson a tha wangin man ane kumsang ni sompali November thla thil hleng ani a Caitlin Kalkaska County Michigan mi chu a thil sual ti sompani chui chu ani a chung ta chuan first le second degree murder mai ba ka kidnapping te huwa mane anu pui kumsom li pani mi Tiffany Ferguson chuan apasal Kate nen kumsom pasari line in nei nuwa chhuwa sana chumi nu chuan anu pui Tiffany chu afa te mu lai nge chuna ka pa apuzon Tiffany pa po chu akap zui vele boka chu mai chu du tok lovin an thenom Peter ina chuan tlan lutin kumsom nga pare ta upa Peter pakhat chumi tang angin a hruaya police te po lo kalma se in phen na man tang kai chu atumane chutia che da tanga darkar sariliam nu chuan Kate Ferguson chu ama in pek ma chuan Jupiter chu kaltir ta ne ko chuan lu lai chuan gamete ang thau khan in chirn le poiti na pakhat ma mela chuna langlawa ko ro rel na le anthil kalpui dan vel chu aning ti mela chuna hriata akha to ken Kate chuan just official te chu an chhialo zau renga judge zom takin achunga ro ren la thu to pa siam ma chuan Tiffany thian thaber karla chuan impact statement chu an han chiar chuaka a soidan chuan karla chuan Tiffany chu ke chuan na sa taka vo thin thu te chu a soya a thian nu Tiffany chu din hun hlom taka ading thin ti chu a soya ke telen chuan ran pot chatin a fa te chu mu du to lo thu le ngatan ma ti to lo thu chu lo soi chuaka Karla chuan chun zum zelin a thenu Tiffany in a fa te himna du thu le a pasala za ema wanga engman nu pa in kar soi chuangai lo thu chu a soi ne just George Mess chuan ke chu atan hun chung ti toy saknom lovin adam chung hun te bar chung mangliam tur chuan atir liam ta ne tuna chuan trial nei laya che dan huat thalom ber kan clear ho leang Ronnie O'Neill third chu kumsom ni pakomi ni in afanu kum komi Ronnie Nave O'Neill le abialu kumsom thum pathumo pa Kaniata Baron chu Riverview Florida athatane sang ni sompariat March ni sompariat lailamani a Ronnie O'Neill third chuan abialu Kaniata chu silaina ka phluma afanu rona ve chu hreipuin voi tam taka cheka rong takena thatane he in thana hlen ma hian
Ronnie chuan a fapa kum som pariat mi chu chemte in a vit hliama chu vele thian nu beron chuan 911 a kola chutia biak don vele chuan silai churon puak turin abial nu beron chu tre thota Ronnie chuan bayan to thu chu soin police te chu hria tir ngal zunga abial nu beronin thatum thu le abei thu chu soita zai mai chu mai chu la du tok lavin Ronnie chuan in chunga chuan gasoline chu lei kualin in chu halta a vanai thlak takin a fapa chu in kanga tang chuan chemte vina hliam nei chung chuan atlan chuak thei hra mani pona chuan detective Mike Blair chuan ani chu lo boy som zunga a thai angarangin hospital lam chuan pan pui ta hala vanai thlak takin anun na chuan chan man hlawani in hal zo nu chuan Ronnie chu tlan chenga la ma se thuit lan ma in police ta chuan an vanang chinga an man ta ane hetiang khopa sual le che dan ten om takati to nu po hian Ronnie chuan zana pakhat ma chura nei lova chutia manani nuwa courtroom an hroilu lai po chuan judge ma chuan thil sual tilawang takle mi felberang chuan lan chu la tum hra mane Ronnie O'Neill third case chung changa trial chu sakni somni pakhata kalpui chawani a ama Ronnie chuan ril rubuai ni thu ta chu soin a in chan himna tur chuan engma soi hre chu nei lova a fapa nge thatum a vi hliam chu ngai om tak chuan zona ta chuan zot vela engkim te tu le in hal tu a chuan pulet ling zok hiala fin fiana tan chumi zana thil thleng chu zotin Ronnie chuan chumi zana ti na tum le tum lo chu a fapa chuan zota a fapa chuan o te lo changin eng tiang chin nge ti na tum ti chuan an zota a fapa chuan a vi thu chu sei chuakin court chu chumi zana thil rap thlak tak thleng chu a hril fai ta vek mai ne ma se Ronnie chu lo tong chuakin a fapa chuan chumi zana thil thlenga chuan dot hlir soi thu chu aron au pui ta piap maya a fin fiana nei record te chu courtroom a chuan chhuat turin atina samaya ma se fin fiana record ta nei te chu siam chop vek alo ni a thima chan theina na alo ti chop mai ni thu chu hria chu ani a chumi hnu chuan Ronnie chuan motion chu a file na a ma se just chuan a hnol sakane Ronnie chu dan bo chiat na pasaria thu boy siam sakni in tual pani tha wang le kumtling lo no pang ngai saka wangin first degree murder anga nem nge ni ta ne just court in a thu boy rel fel nu po chuan a mela le hoi hera chuan Ronnie chuan poiti na le in thiam lo na reng alalan tir chuang lawa court chunga chuan a thil ti wanga poiti ho lo thu chu ala soi piap mai kumsom ni chuang judicial sector lo thu to just Michelle Cisco po chuan Ronnie case lukara phlak chu ala hriat ngai lo thu chu a soi hialane a chung thu a chun thu top siamin Ronnie chu mi pahni nun na rong takala ka wangle a thil ti a in thiam lo na lan tir chuan lo wangin kumsom sari pangarei tang turin ati tarap maya atan hun chung hian perola chhuwa phal sakani don lawane